ole clear tu du takte in zawa in chibai kala buk le vek chu waina chuan hei marcha tai pi kala siam dan ol samte a siam dan kan zir le dona thil har sa ni lawa a top lama hian ka kek siam te kalo da le don ni chu chuan ka video te bul tanga top thlinga milo en sak turin in khongai na ka handil masale a like le comment te subscribe share te po kha khongain milo ti sak le ula la subscribe lo te po ina min khonga ya min lo subscribe zel to po in khonga ina karon dil le bokani he in muang hian he hela hianin marchatai center me karon da he hi cheng som nga manani a chuan hela han vinegar white vinegar ha ka da a chi ka da boka chuan he kan mal veka nga chan chu marcha hi among atang hana ron toi thin ni chumo kha puding siam nan te po he tiang marcha mong akwang mong hi ka mang thin ka ti kha mania po mo chuan ti hian kan mal veka nga chuan pikala siam don lo po in marcha hi chu among atanga toi thin awang hian in man chuan akwang hi thian vek ula chuan fridge ha fun lawin theng dara in da anga rei tak a om theini chu a trei lo khan marcha da that rei dan te po kan ti theanga chuanin du chuan freezer a te po ti hian ka da topa chuanin a hring rim hi anamani chumo frozen anga kan da hian chuanin du hun huna karo to mi thina maro chu frozen a da ani awang khanin ama hi khaldewin oma khatia handa vo le timela handa chhuwa khan alo duk timela mo ti khan alo hu thin wang khanin a hring ang hlap marapang ang khatot am to lo ta lo nem ta mu ma se rot khanwam em to mai ni chuan marcha da that dan te kan lo thiam to a chu ti khan among kha in pai veka nga chuan rei tak fridge da the freezer kher lawa po mo ti hianin troi lawina da thatreng thiam ase in funa polythene velen fun reng chuan ama kha an up troi ve ni chumo ti khan a hu khana in up troya lo cheve thin ni chu chuwang chuanin in pickle don kher lo po in pickle don kher lo po in akwang kha chu lo thian thin shim shim ula en marcha da that rei dan ani chu chu chuanin ti hian kan bal veka nga chuan hei a umnan hianin ke chuan rosgulla bur ang he glass bot ang chi hi kher hi ka duwa lei ngai lawa nei the te kha thavia he glass bot hi chu tam ta lei tur po in mase lei ngai lawa kan mu the rosgulla bur ang chi pickle bur rak ang te po nyang khatiang kha da thave ula chuan khatiang kha man thei veka chan chu plastic anga hi chuanin rim hin nei hi mo plastic ho hi chuan nan reya hian chuwang chuanin heng bottle ho hian chuan rim an nei lem lawa chuan han hem lum po khanin a hem thei me nei dewa te po hana da thei ve mo glass kha chu a that ve na ni ta a chuan kan lo ti zelang o ti khan lo enzel ro chuan heti hian kan han mal mol ta a kan mal zo khanin du chuan a sil thei thawa sil hi a tha ber ni chumo sil thei chuan ti khan kan lo sil fai zo ta a prun var kha kan pumlinga lek kha kan up tel don ni chumo kan tel don ni chu
kan khe anga alai taka kan zai phelanga chuan kan umna khan kan ti tel don ni chu chuanin tel hi chuan hmui kher hi ke chu ka du thina chuan a hmui hian a rim hi tui bik ka tia purun var hmangin tel ha ka chuang hmui thin ta mo chuan kha khanin hi rosgulla bura khan ka up ta mai thin ni chu chuan hei ti han purun var kha kan khe a kan tel to panga kha rosgulla bura han kan thun top don ni chu vinegar hi a chin khat 10 ml cha ka tela rosgulla bur khata khan mo chuan chi hi fiante chan ve chau ka tel bok ani chu chuan chu ni ta ang se chuan tel kan chuang hmui bok ani chu ti khanin kan lo to me don ni chu ko ti khan kan lo to me nga har sa don lo chuan hei ti hian i pon ni sa te po ada thei boka chuan gas bula te po kan hem thei bok ani chu mo chuan ta hian vinegar white vinegar 10 ml le chi teaspoon ha thir fian te chan ve chi ka pula chuan tel chuan hmui mangin kalo ani chu mo rosgulla bura khan chuan ti hian achangin ni sa te ni sa chuan ka phawa chuan gas bula te ka hung boka chu ni chu kan dan chu mo har se lo lu tu kanya ti khan alo thur ve se ka nga te siam tu ni chu mo vinegar chu ti khan thur ve se ka thur lu tu khi chu tui chong lawa ti hian gas kan on chang ti khan gas bula te kan han da ve nga ti khan in umanga du huna ninga nu ve chon ei thei to me ni chu mo chuan he tian ka cake siam te ka ron tilang ve le me ya tun kar chung chho chu cocomelon ka siam tam khup me ya cocomelon rengot thi cake pathum ka siam ni chu mo chuan cake ei zon na tla ka ni kan ti to kha chuan hei ti hian kan han siam tlak tlaka kar khat chung po hianin engemaw zat kan la lut ve a pathian hoina zara le amin du sak tu te zara chungte chu karon tar lang ani chu ei in siam karon da boka arem danin karon zep ve le ni chu ti hian a siam dan a chei dan kha chu da reng thei bik lawa ti hian karon tar moi ve ni chu chuanin next a chuan a chei dan te po kan da theima na ka channel te min lo en sak thin tu te zong in zawai chunga lom thu ka soye in zawai in bye bye le phot mai ule